Awle, tunah hian tilai hmun atang hian Pathian thuchah pawimawh tak mai ka rawn puang chhuak leh dawn a ni. Tun tuma kan thupui tur chu Ringtu mifelte chatuan in tur hi khawiah nge a nih dawn tih thupui hmangin thu rawn sawi ka tum dawn a. Mi tam tak hian ringtute khawnge kan kal ang han tih hian, mi felte chu khawiah nge an kal ang han tih hian vanramah kan ti mai thin a, kan chung lam van khi kan kawk fo thin a, a dik lo chu a ni chuang lo va. Ringtu mi felte chu Pathian hnenah vanramah an awm dawn a ni tih hi Bible pawina a sawi a nih avangin thu chiang sa a ni a. Mahse chatuan ram chatuan tak taka kan chenna tur hmun hi khawiah nge niang tih hi tun tumah hian rawn sawi ka tum chu a ni a ni. A tira Pathianin leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te a siam lai khanin ni ruk chhungin Khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi Pathianin a siam a ni a, thu ngawta a siam leh kuta a siam te an ni a. Heng a thil siam zawng zawng te hi ni ruk chhungin Pathianin a din a ni a. A mawiin a duhawm em em a, Pathian thil siamah khan engmah kha sawisel bo a awm lo va, a tha em em a ni. Chutiang khawpa Pathian kut chhuak mawi leh duhawm tak mai chu he kan khawvel ngeiah hian Pathian chuan a lo din tawh a ni a. Genesis bung khat chang 31 kan chhiar chuan Pathianin a thil siam tinreng chu en a ngai teh tha a ti em em a tih a ni a. Siamtu Pathian ngeiin a thil siam tinreng mai te chu a han en a. Tha a ti em em a ni tih kan hmu a ni. Pathian ngei pawhin a tha a ti em em chu a tha ang tih hi ring ila. He khawvelah hian intihnatna pawh awm lova, lungngaihna te, ṭahna, mittui tlakna te pawh a awm lova. Khawvel mawi tak mai chu Pathian hian he kan lei ngeiah hian a din a ni tih kha Bible-in chiang tak maiin min hrilh a ni. Chumi hmunah chuan hawina lama piang mai chu thlamuanna leh hlimna in a khat a ni a. He kan khawvel mawi em em a a dinna chhana hi enge niang tih hi Bible chuan ti hian a rawn chhang a. Isaiah bung 45 chang 18 ah chuan, Lalpa van siamtu chuan ani chu Pathian Leilung hi tina siamtu chu a ni. Ani chuan leilung hi a ti nghet a, engmah lo mai mai atan khan he kan khawvel mawi tak kha Pathianin a din a ni lo va, mihringte chenna turin, mihring awmna turin Pathianin a din a ni tih kan hmu a ni. Kei hi Lalpa chu ka nia, a dang reng reng an awm lo, a ti a ni. Engkim tungdingtu, engkim siamtu Pathian chu midang an awm lo va, amah ngeiin he leilung hi a din a, a ti nghet a, mihring siamte chenna in atan Pathian chuan he kan khawvel kha a siamin a din a ni tih hi Bible min hrilh chu a ni ta a ni. Tichuan Pathian chuan he khawvel chentu tur leh he khawvela A thil siam zawng zawng a mawina leh a hlimna te, thlamuanna te chu chen turin mihringte kha a din a ni a. Chu mihringah chuan nunna hlu tak mai Pathianin a pe a. Tin nungchang fel leh mawi tak mai Pathian anna nungchang kha a pe bawk a. Tin chenna he khawvel mawi tak kha Pathian chuan a dinsak a ni a. Lei chungah hian thuneihna, tuifinriata cheng sangha te leh Lei chunga cheng ramsa te leh chungleng sava te chunga thuneihna sang tak mai kha he kan khawvelah Pathian chuan mihringte hnenah chuan a pe a ni. Chutah chuan mihringte chanvo chu he khawvelah lalna thuneihna a ni tih chu chiang takin Pathian thu atangin kan zu hmu thei a ni. Chutiang taka Pathianin mihringte a din he lei chen tura A peka te chuan Pathian thu ang zela nunga Pathian nena inzawmna nun mawi tak mai nei reng tur an nih lai khan Pathianin ei loh tura tih thei rah pakhat, chhia leh tha hriatna thei a kha an lo va ei palh ta a, Setana bumna hnuaiah an lo tlu ta a ni a. Chu veleh chuan Pathianin a nunna hlu tak a pek chu thihna a lo chang ta a. Nungchang fel leh thianghlim tak mai Pathian anna nungchang pawh chu fel lohna bawlhhlawhna in a lo khat ta. An felna ber pawh silfen bawlhhlawh ang a lo ni ta a ni. Tin chenna in mawi tak he khawvel mawina leh hlimna leh Eden huan ngei mai pawh chu an chan ta hnawh chhuah niin he kan khawvelah hian hling leh buar leh hnim hling nei te karah ei zawng tura hnutchhiah an lo ni ta a ni tih kan hmu a. Tin lei chunga thuneihna zawng zawng, ramsa te leh chungleng sava te chunga thuneihna te leh tui finriata cheng te chunga thuneihna Pathianin a kawl tir te pawh chu laksak niin Chumi atang chuan tunah hian bawi nihnaah an lo lut ta vek mai a ni. Chutiang ang dinhmuna ding an nih tawh vang chuan he kan khawvel pumpui mai chu engmah lo maiah chhiatna bawiah a tlu lut ta vek mai a ni tih kan hmu a ni. Chu chu ni sual avangin khawvel hi a chhe zo ta vek mai a. Isai pum 24 changah chuan lei hi awmate hnuaiah chuan a bawlhhlawh zo ta. Dan te chuan bawhchhiat a, thuruat te chuan ti danglam a, kum khaw thuthlung chu an bawhchhiat avangin a ti a ni. He kan awmna lei hi a awma te mihring te hnuaiah hian a lo bawlhhlawh zo ta a ni. Dan te chuan bawhchhia a, thuruat te chuan ti danglam a, kum khaw thuthlung chu an lo bawhchhiat avang khan anchhe lohna chuan he kan khawvel pumpui mai hi a ei zo va. A awma te chu thiam loh chan tirin an awm ta a, chuvangin leia awm te chu an kang hlum a, mi tlem te chauh an awm tiin Isai bung 24 chang rukah khan a sawi bawk a ni. Chu chu ni kan nu leh pa fel lohna leh sualna hian he kan khawvel pumpui mai an chhia a lawh tir ta a, a awma te mihring te hnuaiah hian a bawlhhlawh zo ta. Dan ten bawhchhia thuruat ten tih danglam avang khan he kan khawvel chu an che lohna in a rawn ei zo ta a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan khawvel chu an che dawng thiam loh chan tir a lo ni ta a nih chu. Mihring te tana chenna tlak ni tawh lo. Pathianin mihring te awmna tura a din ngei a chu Mihring te tana chenna tlak ni tawh lo, an che loh a lo ni ta tihna a nih chu. Chu chu he kan khawvel dinhmun hi a lo ni ta a ni. Chu chu nia vangin he kan khawvel sualin a tihchhiat zawng zawng mai te, an che loh a lo nih tawhna leh hnim leh buar te a lo khat tawh a, khawi lai hmunah pawh chetsual pala thihna mai tur hmun vek mai lo ni ta. He kan khawvel bawlhhlawhna leh tenawmna tinreng mai awmna hmun khawvel bawlhhlawh tak mai lo ni ta hi Pathian chuan siam thar leh vek a, leilung a siam tan tirh laia a din ang chiah he kan khawvel sualina a tihchhiat tawh hi din thar leh hi Pathian thil tum pawimawh em em mai chu a lo ni ta a ni. Chu Pathian thil tum pawimawh em em mai chuan he kan khawvel hi a siam thar hnuah leilung a din tirh lai mi ang thlap kha a rawn din leh dawn a ni tih hi Bible pawhin chiang em emin min lo hrilh a ni. Tirhkohte thiltih bung thum chang 21 ah chuan amaherawh chu engkim siam that hun a thlen hma loh zawng Vanin a ni chu kawl rih tur a ni. Chu mi siam that tur thu chu Pathianin leilung pian tirh ata a zawl nei thianghlim awmte kain a sawi tawh kha a ti a ni. Amaherawh chu engkim siam that leh hun hi Pathianin a sawi lawk thlap a ni a ti a nih chu. Chu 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 mi siam thar lehna thu chu Pathianin leilung pian tirh atang tawh khan zawlneite ka atangin a lo sawi diam tawh a ni, a ti a ni. He khawvel suala a tluk a, kan nu leh pa Evi leh Adama ten Pathian phal loh thil an ei a, sual an lo tluk a, khawvelah lungngaihna te, manganna te, ṭahna te, thihna te. Khawvela chhiat rup rupna te leh khawvel tibawlhhlawh zo vek tu sualina a tihchhiat tawh hi. Heng zawng zawng hi Pathian chuan leilung pian tirh lai tang tawh khan a han hmuh khan heti nih ngai chuan he mi siam thar lehna hi ka din a ngai a nih hi, sualin a tihchhiat zawng zawng hi ka tung ding leh vek anga ka siam thar leh vek dawn a ni tih hi Pathian thu chu a lo ni ta a ni. Pathianin leilung pian tirh ata Zawlnei thianghlim awmte kaiin a sawi tawh a ni, a ti a ni. Siam thar lehna tur chungchang thu kha Pathianin leilung pian tirh atang khan a lo sawi lawk vek tawh a ni. Ka siam thar leh dawn tih chu Pathianin a lo sawi lawk a nih chu. Isaiah bung 66 chang 22 ah chuanin, Van tharte leh lei tharte ka siam tur chu ka hma awm reng dawn angin, In thla te leh in hming chu a awm reng bawk dawn a ni, Lalpan a ti, a ti a ni. Hetah hian van thar te leh lei thar te ka siam tur chu ka hmaah hian a awm reng a ni, a ti a ni. Pathian chuan lei thar leh van thar chu a din leh dawn a ni, a ti a ni chu. Kan nu leh pa bawhchhiatna sual avanga he kan khawvel pumpui bawlhhlawhna leh anchhelawhna lo khat tawh thihna te, lungngaihna te, manganna te lo awm tawhna khawvel ngei mai hi chhe vek tawh a hi Pathian chuan a tharin a din leh dawn a ni tih hi kan Pathian thuin min hrilh chu a ni ta nih chu. Engtin nge Pathian chuan chu lei thar leh van thar chu eng hmang tein nge a han siam thar leh ang le? Engtin nge he khawvel pumpui tlu chhe tawh, sual a khat tawh, tenawm ber mai te chu engtin nge Pathian chuan he kan khawvel hi a din thar leh tak ang le? Chu chu Bible-in chiang tak maiin a rawn tarlang a. Khawvel tih thianghlim nan hian Pathian chuan mei a hmang dawn a ni. Thil bawlhhlawh leh tenawm tinreng mai tih ralna tha ber pakhat chu mei hi a ni a. Chutiang chuan khawvel tenawm leh bawlhhlawh tawh a hi tih thar leh vek na tur chuan Pathianin mei a hmang dawn a ni tih Bible-in chiang em emin a rawn tarlang a. Isaiah bung 66 chang 15 chuan Ngaitu, a thin urna chu thinhrimna hri tha tur leh a zilhauna chu mei alh te hri tha turin Lalpa chu mei nen a lo kal dawn si a. A tawlai lir te chu ṭhawnga lei vir ang mai a ni ang. Meina ni Lalpan a ngaihtuah dawn ni, khandaina ni mi zawng zawng a ngaihtuah dawn ni, tichuan Lalpa tihhlum te chu tam tak an ni ang, a ti a ni. Meiin Lalpan a ngaihtuah dawn a, Ngaitu a thin urna chu thinhrimna tea hrithla turin Lalpa chu mei nen a lo kal dawn a ti a ni. Meiin Lalpa chuan he kan khawvel bawlhhlawhna leh tenawmna tinreng mai te chu a tifai dawn, a ti thianghlim dawn a ni tih chu Bible-in a sawi a ni. Malakia bungli chang khatah chuan Ngaitu ni te chu a lo thleng mek a ni. Rawhtuina mei angin a kang a ni. Mi chapo zawng zawng leh sual titu zawng zawng te chu buh pawl ang an ni ang. Chu ni lo thleng chuan anmahni chu kang ang. Zung leh zar chenin a zual lovang, sipai hote Lalpa chuan a ti, a ti a nih chu. Helai Pathian thu kan enna ah chuan Ngaite u ni te chu a lo thleng e. Rawhtuina mei ang maiin a kang a ni a ti a ni. Rawhtuina mei ang mai hian he kan khawvel pumpui mai chu a kang dawn a ni a ti a ni. Chu mai chu ni lovin mi chapo zawng zawng te leh sual titu zawng zawng te chu buh pawl an ni dawn a ni a ti a. Buh pawl chu mei anga kan han hal a, kang hluah hluah kang ral ta ang mai hian Mi suak sual leh he kan khawvel pumpui mai chu mei chuan a kang dawn a ni, a ti a. A zung leh zar chenin a zual lovang sipai hote Lalpa chuan a ti, a ti a ni. Tin, chutah chuan ti hian a sawi zel a chang thumnaah chuan, Mi suak sualte chu in rap bet anga, ni ka ruatah chuan in ke phah hnuaiah mei vap an ni dawn si a, sipai hote Lalpa chuan a ti, a ti a ni. Helai rawn sawiah hian Mi suaksual zawng zawng, thil tisualtu zawng zawng te leh he kan khawvela thil awm zawng zawng hi van mei chak tak mai chuan a kang fai vek ang a, chutah chuan he kan khawvelah hian mei vap mai a ni dawn a ni, a ti a nih chu. Chu tak mai chu ni ka ruatah chuan in ke phah hnuaiah mei vap an ni ang a tiang hian Pathian ni ruat a lo thlen hunah chuan mi suaksual zawng zawng te leh khawvela thil awm zawng zawng mai Pathian meiin a kan chhiat vek hunah chuan mei vap niin ringtute tan chuan khephah hnuaiah mei vap an la ni dawn a ni tih hi Bible sawi chu a ni ta ni. Thupuan bung 20 changkua kan en chuan tin lei vang lam dapin an kal chho va, mi thianghlim te riah hmun leh khaw duhawm tak chu an hual ta a. Tin van atangin mei a lo tla a, an ni chu a kang ral ta. Tin thihna leh mithi khua te chu mei dilah an paih a, chu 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 thih hnihna chu a ni. Mei dil chu Tu hming pawh nunna bua ziak an hmuh lo apiang chu mei dilah an paih bawk ang, a ti a ni. Hetah hian chatuan boralna tuar tur te reng reng a chu he hun tawpah van atanga mei leh kat lo tla chuan a kang dawn a ni tih hi a chiang ta em em mai ni. Mi tam tak chuan tunah hian hremhmun te lo awmin an ngai a. Tunah hian hremhmun te chu lo awm tawh sa, misual a thih ve leh chu hremhmunah chuan kalin a lo kang char char ang a, thi thei lo, dam thei lovin a kang ang an ti thin a ni. Tin thenkhat phei chuan hremhmun te hi Siberia ramah phei chuan an lai chhuak tep a ni te an ti a. Chutianga hremhmun te laihchhuah mai chi a ni lo tih hi kan hriat a ngai a. He hremhmun kan tih taka hi van atanga Pathian mei lo chhuk tur a ni a, he kan khawvel pumpui tuam vek thei tur mei leh kat a kha van mei ngei mai chu he kan khawvelah hian a lo chhuk dawn a ni. He khawvel sual hnu hma zawng zawng ti boral tur leh thil tisualtu zawng zawng mi bawlhhlawh zawng zawng te Ti thianghlim turin kang fai vek turin Lal Isua Krista chuan van atangin mei leh kat chu a rawn tir dawn a ni. Chu chu he kan hun tawpah hian a lo thleng dawn a ni tih hi kan Pathian thusawi chu a ni a. Tunah hian hremhmun lo kang char char a misualte pawh lo kang char char tura ngaihna hi a dik lo a ni tih kan chian a ngai ta a ni. Chu chu ni thupuan bung 20 changkua sawi kha lei vang lam dapin an kal chho va, mi thianghlim te ria hmun leh khaw duhawm chu an hual a, van atangin mei leh kat a lo tla a, an ni chu a kang ral ta a ti a ni. Misual te zawng zawng hi thil tisualtu zawng zawng chu van atanga mei leh kat lo tla chuan a kang ral vek dawn a ni tih hi Kan Pathian thusawi chu a ni ta ni. Kang ral lova chatuan chatuana khatianga awm reng thi thei lo, dam thei lova kang char char hi hmangaihtu Pathian rorel dan a ni reng reng lo va ni. Chuvang chuan an chan tawk chu boralna a ni a, van atanga mei leh katin a kang ral anga chatuan chatuana awm leh tawh ngai reng reng lo turin sual hnu hma zawng zawng hi Pathian chuan A kan ral tir vek dawn a ni mi suak sual te pawh. Chu ngei mai chu mei dil kan tih chu nia, chu chu thi hnihna a tih chu a ni nghal bawk a. Tu hming pawh nunna bua hming chuang lo apiang mai chu mei dilah chuan an paih bawk a ni a ti a ni. Sodom leh Gomorrah kangtu mei ang chiah mai kha mi suak sual leh he kan khawvel pumpui ti boraltu tur leh kang raltu tur chu a ni dawn a ni tih hi Bible-ah chiang takin a sawi a ni. Chu chu Pitir lehkha thawn pahnihna bung hnih chang rukah chuan tin Sodom leh Gomorrah khua te chu amah ngaihsak lo lo la awm turte entirnaah a hmang a, vuta chantirin ti boralin thiam loh a chantir ta a, a ti a ni. Kha mi Sodom leh Gomorrah kha an sual em avang khan van atangin mei leh kat a lo tla a, tichuan a khua leh a chhehvela mi zawng zawng te a kang fai ta vek a kang ral ta ang khan. He kan khawvel tawpah hian mi suaksual leh awm tha duh lo, Pathian pawh ngaihsak duh lo tute reng reng chu he kan khawvel nen hian a za vai mai hian van atanga mei leh kat lo tla chuan a kang fai ve vek dawn a ni tih hi kan Pathian thusawi chu a ni ta a ni. Psalm 37 chang sawmah chuan Rei lo te chinah mi suaksual chu an awm dawn tawh si lo, a ti a ni. A ni, an awmna hmun chu en en mah la, an awm tawh lo vang, a ti a ni. Mi suaksual zawng zawng chu van atanga mei leh kat lo tla chuan an za vai maiin a kang fai vek dawn, a kang ral dawn. Zawng zawng mai la, an awmna hi zawng zawng mai la, kan hmu dawn tawh lo a ni, a ti a ni. Tin, Pitir lehkhathawn pahnihna bungthum chang sawmah chuan ti hian a rawn sawi a, Nimahsela Lalpa ni chu rukru angin a lo thleng ngei ang. Chu mi niah chuan vante chu nasa taka riin a boral ang a, thil bulte chu meia emralin a awm tawh ang, lei leh a chhunga hnathawh awmte hi a kang ral ang, a ti a ni. Nimahsela Lalpa ni chu ruk ruang en lo thleng ngei dawn a ni. Chu mi nia chuan vante chu nasa taka riin a boral vek dawn a ni. Thil bul te pawh chu meia em ralin a awm tawh ang a, lei leh a chhunga hnathawh awm zawng zawng mai te hi a kang ral vek dawn a kang fai vek dawn a ni a ti a nih chu. Kan ral vek na hun a lo la thleng dawn a ni. Chutiang ang chu ni vangin He kan khawvel Evi leh Adama bawhchhiatna vanga sualin a tihchhiat tawh zawng zawng mai te, mi sual zawng zawng te, sual hnu hma zawng zawng mai te hi van atanga mei leh kat lo tla chuan a kang fai vek ang a, pakhat mah hi awm tawh lo turin zawng zawng mai la sual hnu hma hi hmuh tur awm tawh miah lo turin Van atanga mei leh kat lo tla chuan a kang ral vek dawn a ni, a ti a ni. Chu chu ni siam thar lehna a lo thlenna tur chu. Pitir lehkhathawn pahnihna bung thum chang 11 leh 12 te kan chhiar chuan chung thil te chu chutianga boral vek tur a ni tih inhriat avangin Pathian ni lo thlen hun tur chu beisei leh thahnem ngai taka duhin Awmdan thianghlim leh Pathian ngaihsak kawngah chuan mi eng ang nge in nih tur le? Chu mi ni a thlen avangin van te chu kangin a boral ang a, thil bul te pawh chu meiah em tuiin a awm tawh ang, an ti a. Nimahsela, a ti ta ni. A thutiam ang chuan van thar te leh lei thar a chhunga felna awm chu kan beisei a ni, a ti ta a ni. A thutiam angin van thar te leh lei thar te chu a siam ngei ngei dawn a ni, a ti a ni. Thil bul zawng zawng kha meia em ralin em tuiin a awm tawh ang a. He khawvel sual hnuhma zawng zawng mai hi A bo vek tawh dawn tihna ni. Nimahsela Pathian thutiam chuan siam thar leh hun leilung siam tir atanga a lo ruahman tawh a chu sualin a tihchhiat tawh hi ka siam thar leh ang tia thu a lo thlun tawh a chu a thutiam ang ngei chuan van thar te leh lei thar te chu a chhunga felna awm chu Pathian chuan a rawn din leh dawn a ni a ti a ni. Chuvangin duh tak te u, chutiang thil te chu in beisei avangin bawlhhlawh kai lo leh sawisel bovin thlamuang takin awm a hmuh theih nan che u taimak chhuah rawh u, a ti a ni. He lei thar leh van thar Pathianin kan tana a buatsaih tura hi kan chan theihna turin tunah hian Mimal tinte kan inpuahchah a ngai ta a ni. Pathianin lei thar leh van thar a din a siam ngei tura chu he khawvel ngeiah hian mei leh katin an kan fai vek hnuah lei thar leh van thar chu Pathianin a siam dawn a ni. Isai pung 65 chang 17 chuan, Ngaitu van thar te leh lei thar ka siam a ni hi, Tun hma thil te chu hriat rengin a awm tawh lo vang a, rilru pawh lut tawh hek lo vang. Nimahsela ka thil siamah chuan kumkhuain lawmin hlim rawh u, a ti a ni. Ngai teh lei thar te leh van thar te ka siam a ni. Tun hma thil te kha hriat reng a ni dawn tawh lo, a ti a nih chu. He kan khawvel sualin a tihchhiat tawh zawng zawnga hi hriat reng a ni dawn tawh lo va, lei thar te leh van thar Pathianin a siam tawh dawn a ni, a ti a ni. Tun hma thil te chu hriat rengin a awm tawh lo vang. Rilruah pawh lut tawh lo vang a, nimahsela ka thil siamah chuan kumkhua in hlim ro a ti a ni. Thupuan bung 21 chang khatah chuan, Tin van thar te leh lei thar te ka hmu a, van hmasa leh lei hmasa chu boral tawh, tui finriat pawm tawh lo. Tin Lalthutpha thu chuan, Ngai teh, thil engkim ka siam thar e, a ti. Engkim mai hi siam thar leh vek a ni dawn a. He kan khawvel Pathianin a siam tan tirh laia a mawina leh a hlimna ang chiah mai khan he sualnu hma zawng zawng hi a ti bo vek ang a. Lalpa Pathian chuan van thar te leh lei thar te a siam tawh dawn a ni. Thil engkim mai hi Lalthutpha thu ngei chuan ka siam thar e a ti a ni. Engkim hi siam thar leh vek a ni dawn a ni a ti a ni. Chu lei thar leh van thar Pathianin a din ngei maiah chuan van Jerusalem thar ngei mai chu he kan khawvelah kan chen vena turin van atangin a lo chhuk dawn a ni tih Bible-in chiang takin min hrilh a. Thupuan bung 21 chang hniah chuan, Tin khaw thianghlim Jerusalem thar chu Moa pasal ela inchei anga peih diamin Pathian hnena mi van ata lo chhuk ka hmu a, tin Lalthutpha atangin aw ring takin, Ngai teh Pathian bawkte chu mihring zingah lo awm ta. Ani chu an hnenah awm anga, anni chu a miten ni ang. Pathian ngei chu an hnenah awm anga, an Pathian a ni bawk ang, a ti a ni. Van atanga khaw thianghlim, Jerusalem thar ngei mai chu Moa pasal ela inchei anga peih diamin Pathian hnena mi he lei thar leh van thara inhung ngei tura chu a lo chhuk dawn a ni. Chutah chuan Pathian ngei chu kan zingah a cheng tawh ang a, a mite kan ni tawng a, Pathian hnen ngeiah chuan nang leh kei hi kumkhuaiin kan awm tawh dawn a ni, a ti a ni. Chutah chuan mittui zawng zawng a hul tawh ang a, Mittui tlakna reng reng a awm tawh dawn lo, ṭah te pawh awm tawh dawn lo a ni. Thupuan bung 21 chang liah chuan, An mit ata mittui zawng zawng ka hrufai tawh ang a, thinawm leh tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh awm leh tawh lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta, a ti a ni. Mittui tlakna zawng zawng te a hul tawh ang, thihna pawm leh tawh lo vang, lungngaih te, ṭa te, nat te pawh awm leh dawn tawh lo. He Pathianin a khawvel thar a siam hunah chuan, chuti hunah chuan Isaia bung 65 chang 19 chuan ti hian a lo sawi a, Jerusalem chungah chuan ka hlim anga, ka mite chungah pawh chuan ka lawm mang a ti a ni. Khami Jerusalem khawpui thianghlim Moa pasal Ela inchei anga peih diam vana mi lo chhuk ngei mai chu. Chu ngei mai chu Pathian lawmna leh hlimna leh nang leh kei atan pawh kan thlamuanna kan hlimna tur a ni tawh dawn a ni. Intihnatna reng reng a awm tawh lo vang a, Chinghnia leh Beram no chu an tla dun tawh ang a, Sakei bak nei chuan buh pawl a ei tawh ang a, tin vaivu chu rul chaw a ni tawh bawk ang. Ka tlang thianghlimah chuan intih natna reng reng awm tawh lo vang a ti a ni. Kha Pathian khawpui thianghlim leh he lei thar leh van tharah chuan engmah intih natna awm tawh lovin hlim takin chatuan chatuanin Krista hovin kan cheng tawh dawn a ni. Piang sual pawn awm tawh dawn lo va, lungngaihṭahna mang anna te pawh awm tawh lo vang. Chu chu Isaia bung 35 changah chuan, Chu mi hnuah chuan mitdel te mit chu tih menin a awm tawh ang a, bengngawng te beng pawh tih varin a awm tawh ang. Chu mi hunah chuan ke bai te chu sakhi angin an zuang tawh ang a, tawng thei lo te lei chuan Pathian an fak tawh ang. Thlalerah chuan tui lo chik chhuak luah luah ang a, ramroa te chuan lui tui te chu a lo chik chhuak luah luah dawn a ni, a ti a ni. Intin an nawm tawh lohna hmun, lungngaih te, ṭah te, nat te reng reng awm tawh lohna hmun chu Pathianin he kan khawvel ngeiah hian a rawn din leh ang a, chu mi hmun ngeiah chuan Mitdel an awm tawh lo vang a, tawng thei lo an awm tawh lo vang a, ke bai pawh an awm tawh lo vang a, piangsual an awm tawh lo vang. Chatuan chatuanin hlimna khawpui a ni tawh dawn a ni. Chu lei thar leh van thar chu tlante tana Pathianin a chatuan in tura kan tana a buatsaih chu a ni a. Tunah chuan kan mit in a la hmu thei rih lo. Nakinah tawpna hunah mei leh kata Pathianin khawvel a tih thianghlim hnuah lei thar leh van thar Zion lalna hmasa chu he lei ngeiah hian Pathian hian a rawn din leh dawn a ni. Chu chu Korinth thawnkhat bung hnih changkua chuan Mita hmuh ngai lo, beng a hriat ngai lo, mihring rilru a paw lut ngai lo, Pathianin a hmangaihtute tan a buatsaih apiang te chu a tih kha a ni a. He mita kan hmuh ngai lo, beng a kan hriat ngai lo, Pathianin kan tan a lo buatsaih chu kan la chang ngei dawn a ni tih hi kan hriat hi pawimawh em em a ni. Mathaia bunga changa chuan thuhnuai rawlte chu neng a thawl e, lei hi an la rochun dawn si a, A ti a, he kan khawvel ngei mai hi Pathianin kan rochun turin min la din thar sak leh dawn a ni tih hi kan Pathian thu chu ni. Chu chu ringtu mi felte chatuan in tur chu he kan khawvel siam thar lehnaah hian a lo thleng dawn a ni tih hi vawiinah hian inhnena thu kan sawi duh chu ni. Lalpan a thute kan za tan malsawm rawh se.